Here tu te in savain chi bai ve kule tu tu ma chuan Perry la sinula le la sitlang baltia kan soi chin video an la fu na sang te kan bi chiang do nanga heng video kan en tur te hian atak an ni zia a pholang chiang hlea dona hian video clip sang te hi kan bi chiang do na ni dona footage ma saber hi August kumsang hi somni panga liam ta la kha ni enung sa tero te hi han en chian chuan Perry nen in an na lian tak ani bok British Columbia Canada a chen na in CCTV ala kania in nei tu pa hi Steve Macbeth ani thil danglam tak lakfu tuma camera hi kam san pa ani lem lova a camera hi ru ko emo raccoons laka an him theina ta na akamania tin ingtik lai puin nungcha phei chu he camera zona hian an kal deuh rang china mihring te po nima sela zan khat churin lo deuh mai in alam hmu ngai mi lo he camera hian lakfu anei ta ni thil engi motak chelai camera hian lakfu anei chuan Steve hian hriat tirna a phone a chuan dong khal wat ani mihring nge ramsa zok ti a hriat tir thim bok raccoons uile mihring te chuan camera hi an kal pel fo ti Steve hian soya ruk ru te po a hmu fo thin bok ma se zat khat chu a thil hmu hian ama nge po hi a thong khop mai Steve hian atira chuan mihring a hmuemo atia nima sela mihring a lo ni haulo footage a han en chian chuan he thil en tak mai hi a hmuta a camera hi aron thlo pelani tunma kalo hmu thin nen ainang tlat lo India rama inti hlimna do sanrin tla ber pol cricket sa kalo lo ma che tanjie zamani ta na lo dinge cricket sa hian match sang chu a thlonin HD quality na en theya cricket match kaltang hian roman thatak tak adon thei boke tin Gili Games a deposit apiang hian maximum bonus cheng sang khadi dong thei don cricket account siamla boiza som thlonin boina hian iti vir theng hal don poisa thuna also mina him hlea UPI le bank transfer mangin ti thei cricket si lo zom vela kartina iPhone 17 Pro Max don theina hundram chang lo nei vero le cricket app a hian ni tinin lutla Gili hi thlonin boiza ni pangai ti vir zia thei don comment section a link da hi click la cricket zingkong lo zo vero le adang lambi khop mai mishing nen pon in analian tak anei ti hin asoi bok Steve hian arong chu silver rong nen ain an thu soya mi tam tak he clip motu te hian ferry ti hin asoi vele bok Steve hian aran nung satlia angaya ni masela social media post nuwa ero tiang hian ngai dan inang tak tak aron om chho ta ni mitam tak chuan Peter Pan movie ya Tinkerbell kha ani an ring bok nang eng chiang nge nei rin vele mitam tak rin dana chuan hei hi ferry ani tuna clip kan en le tur hi YouTube pa viral to ania YouTube chu ran tirami kha ni nge turani video upload tu hi afa de pani ne an thian te in to in nan kala video tamjok ma chuan pa berin afa te in fiam lai le mun sang sang kal ko lai te chu ala a an in fiam na mun te tin nung cha che sang sang an to na mun huam chunga cheng te an soi bok ani ti chuan Apple kung bulan thlengta no pang pakha jok chuan ran nung danglam tak mai muwa apa chuan camera chuan a han tin nai dewa ti chuan alang chiang ta hle atira chuan dai de pe mo andia nima sela ani lo zia chu alang chiang ta hle ani e video hi kumsang ni pariat dai to upload khania AI lampang chu kan la mer she lo sim simani chuwangin he video a dai dep ang tak hi Perry ni in mitam takin an ngai ta nangin enge ani chia irin ve milo she tir ve donia tuna kan en le mek po hi a video quality chang hian arei to ti a hriata YouTube chotir vel kha ani mel no pang pakhat chuan football chu a keya da tumin a beina sa hlea balance po tumbok ani chudi rol chuan he thil hi a thlengta ani kan muin karinga enung chatero te hi chuata a local phe ani sazu emo thil dang po ani thei nima sela mitam tak chuan he nung cha hian lukhum te tak te akhum ti an soya chuwangin
heta chang ringot po hian ngai that lo na lian tak om theo me tuna video kan en le me po hi Mexico rama lakania mi cheno pangte hian a pian cham lom na tan ain bo sai mek lai nia chuti rol chuan hil eng moni tak mu anei ta a arak ngal chiam bok a mang thovin he thil nung hian lukhum sendang chu a khum vele tho bok ani enge ni chi rin vele tuna kan en vele tur thung hi Chester England thil thengania kumsom thum pasaria upa lapho thiam tak mai nutling ni bok Lucia Cardaro chu zandar som pakhat vela muturin ain bo saya ichuan ani hian pon lama bike lan thom ri chu shapoka chuti lai me chuan rin lo deuh mai in an sitting room ma tu verdar thlanga chuan thom danglam tak mai khazui bok ani atira chuan mi tu emoin an in lama chuan lungalon vomemo atia ichuan CCTV footage endik na haneta a chutia ahan endik meu chuan thil danglam tak mai moneya camera chu thil engmoni tak chuan aron thlo pelani Cardero hian asaidan chuan camera hi kahan en hian atira chuan pheng Philippine camera hi aron thlo pelani aringa amaro chu Ferdinand pon in analian tak anei ni na soibok mase anhuwa ngai tu na asengta engtin nge pheng Philip chu tunang zana atia aron thlo theang ti hin ichuan footage hi ari wain deuh tut tuta ain nona voi engmo zat en huwa Perry ni izia chu chiang takin ama hriat na anei ta ni tun thleng hian athil po hian ngai ven ala hlo reng bok ani tichuan ato bernatan pakhat kan en le donanga papakhat Arwin Sanders Britain ami video lak ni vele thungani Sanders hi mitinin ram hnuaya Paris le Elste thalak saktumin achuak zia china a camera po akeng zia chin bok Arwin hian yang hian ram hnuaya thla la kwal thinani hetia thla ala kwal le video ala kwal mek lai hian minute rei bak lo hnuwa hil eng mun danglam tak chu muta a camera chu tlanga lunglian tak omna lama chuan a hoitir ta a ama ero alang lo thung thing hian video a record chun zom reng bok an hnu rei vak lova hil eng moni tak lak pu nei ta a tlanga tang chuan nung chate takte mai lute takte nei chu ran chuak ta a chiang takin video clip a hian ihmu karing ichon hnu rei vak lova he nung cha hi abo chun zom le ngal bok ani engtin chi nge omzel tak hriat ani lova he po hian im ni tam tak a thong khop mai ole khati zong khatun tung video a Paris le thildang sang sang anlak na video kan daran thei te chu nia Paris se hi anom tak tak iring vem ingai dan comment section lama mino shitil ve do nia tuntumatan chuan khati zong khani e